Oliver ni hi ni sumni pani June sang ni sumni panga pathian ni ani a Israel le Iran do thu thar talang le don Saturday ni sumni pakan zan khan ni zan ani chu Iran nuclear site pathum the US bomber B-2 in abum ni in President Donald Trump chuan so ya the strike hi a hok in ple ani atiboka B-2 bomber yan Iran aircraft aso san ham bok ani nuclear site te na yan Phindarh natas ispahan hun te dai ani a be na hi drama chuan social media posting Phindarh hun chen khat B-2 bomber yan abayani in tam chuan he be na hi ni zandar som khan hoi thlau setting pongzar ani Iran state media point Phindarh hun chen khat unveil martin and be thu in confirm boka Iran foreign minister Israel Iran in boina US alwin rolfe ani ngat chuan apuri le angti alo seito kha nge kan thiu zel don ani heti la hian Iran state media nasan abeni chuan he nuclear site patum te hi hun engam batang to han Iran si pe ten ang thial chu vet to a nuclear site pathum B-2 bomba se Iran chuan pu bok don lo ni in se bok ani Israel official te chuan US chuan Israel chu ati na zong na pui to ani ti a chama chuan Iran he indoni atop rem ti nge be sei thu sei bok Iran president chuan nuclear asian hi chuan soya nuclear chu ven nan ni an ta ni soya nghe không giờ don tôi nó nghe không giờ don thì anh chân bạc